tuntruma rongbol na chanchin kan ngai thak tur chu in sakzara tharau chandam na ti Rwanda rama Eustace e Peniku ka chanchin ani du thu sam thleng fam kim ani ber ome kum enge moti chung chu Rwanda rama thalai te hi doctor le nurse cher chhuat theinan medical school thei se ti in du thu an lo sam to thina chuta zir chuak te chuan damlo en kolba ka tidam tu ro pui Isu Krista nena an roi thei bok don ani tuna ero chuan 13 sabat tholom zara Rwanda khopui Kigali Dai Fema Adventist University of Central Africa campus chunga inte sakmek alonita ani ni tin hian thoktu mi zathum chuang ma in bang teremin inchungte anchi baka chuate po anrem boka ma se tubo chudle thingzeina thomin jingbo ruak atiboi ma in jingbo ruak thianga chuan fakna hla sa thom moi tak chu chung in sakna vela chuan alo thang thin ani engthil nge thlenga chuta thoktu te chuan university zirlai then khatenen hunser an mangho thin aloni theology zirlai tam takte chuan medicine sikul loading tur chu an phurpui hle maya tharau vei tak tak doctor te an han om tur chu an ngak hlel hle mai ani hi chuan chu sikul thar chu hon ani ma po in lalpa ta na tharau ne na mun nei tir nan chuta thoktu te chu bible zirpui le tong trai na an nei tuk tin mai ani atira chuan in sakna thoktu mitlem te chawin hun ser man chu an telpui thina nalama thanem an ngai wang po ani mai theye ma se ni tele kar te chu alo liama in sakna thoktu te chu an lo tel tam ta tial maya an na thona lama ho tu te po in chu tianga thoktu ten hun ser man an tuipui viau mai chu an lo mu a la sakle bible zirnan hun rem chang an siam sakta jok ani thlate alo liama theology zirlai te chuan na thoktu te jinga chuan Isua chanchin tamjok riat chak an umem ti in an envela thoktu te hena chuan he medicine sikul hi nakin lama Krista tana tharau man tu lani tur hrisel na lama hroi tu lani tur te ta na sak ani ti in suang tu thiamem ti in an zot hloma chu medicine sikul din chan tak thok tu ten an han hriat chuan mak an ti hle maya chu in an saklai mek po chuan an thinlung te po chu Isua nen lama hi pin a oma thok tu te chuan pathian thu hriat han chaka chu wang chuan in hlo tur ngot po ni lo chanchin tha thu cha ngai thapa tura local ani tabok ani theology zirlai te chuan chanchin tha thu cha lom om tak chu nangma ni ta na thi turin Isua kha a local ti hi ani he medicine sikul po hi chu thu cha mi puite ne na hriat tir na tura din ani ti in an hrila atopa chuan medicine sikul sakna chu zo ani ta a Rwanda ramle General Conference President te chuan an hongta ani chu honna programa chuan in satu mi som ni pasari lain an thinlung chu Isua nena an hlana jing hun ser man na tel thin jinga meiche song pariat le mi pa pakwa te chuan lalpa ta na nung to turin thutuk na an siam ani student pastor theology zirlai te hruai tu Emily chuan hemi chung chang hi ngai to te u heta medicine zirtur zirlai an lo omlo chung po in van lamtan nunte chu siam that alo ni tapang mai te in jing in khom hun ser akai roi pa chuan lim takin asoyani Adventist University of Central Africa a medicine sikul hian avoi khatnan zirlai somthum panga tan mun anei theya zirtir na thokturin khovel mun sang atangin thoktu turte an lo thlenga chung chu Rwanda rama Kigali khopui dai fema thalaite damchung rongbol na atana chertu turte ani tun quarter 13 sabat tholom phal taka in thodona wangin lom thu kan soya chumi mangchuan thoktu tharte tan chena mun kan nei theidon ani khati jong kha tun tuma rongbol na chanchin kan ngai thak thei chu ani